Hey, Vainia. Hey, I mean, Munitang Hian. Patian Tutak. Patian Laram Chan Chin. Puang Turin, Lalpan Huncha. Min Pekavangin, Patian Sufakinum Rose. Amen. Kan Bible Mantur. Lungai Thaila. Daniel Bumni, Chang Som Lile Pali Atangin Toite and Night Hanga Zoom Naltenia Chuan Van Patian Chuan Ram Luntur Ram Thar Arun Dinanga Chu Tu Man Anne Tailovang Laram Dang Teju Ati Chevikanga Aniero Chu Omringa Zoom Laltenia Chuan Van Patian in Ram Arundina Daniel Tehun BC Zanga Bovel Lai Tranga Puanto Kha AD BC Palimo Bovel Lai Khan Rom Laltenia Van Patian in Sunglam Jerusalem Thar Lali Sua Christanun Su Atak Ngay Narondin To Tihi Kan Thu Chier Hian Ahol Tlang Nga Ani Pakat Tinga Kaliang Chan Chen Cha Lukazia Bung Som Chang Pua Chang Ria The Chang Hian Chier Mai La Chau Me Tin Khua A In Lu Na Pianga An Lo Lom Cheu Chuan An Hui Cheu A Piang E Ula Dang Lo Om Tepo Ti Damula An Nena Patian Ram Chuin Nena Alo Theng Ta Tiang Cheu In Lu Na Khua Tin An Lo Ngai Sak Lo Cheu Chuan In Chua San Pa In An Kot Laya In Kovai Vutak Niel Pohi Kan Kai Vu Love Kan Ke Phata Kan Vuak Fai Hi Patian Ram In Nena Lo Theng Ta Ti Ero Chu Lo Phero U In Ti Don Nia Kahila Cheu Ro Rel Nia Chuan Chu Khotur Tur Ai Chuan Sadom Khotur Tur Chu Ajiom Zoka Chan Chen Cha Lukazia Bung Som Pasari Sirame Lok Ila Chang Som Nia Hian Farisai Ten Patian Ram Lo Thenun Tur An Zo Chua Changa An Nena Patian Ram Lo Theng Chu Mi Ta Mu Chi Ani Lave En Tewe Ta Hi Emo So Ta So Emo An Ti Hek Lovang Ngai Teu Patian Ram Chu In Zinga Hian Aum Zo Kani Ati A Patian Ram Thu Hi Lali Shua Thu Ken Ber Ania Apostol Te Poin Chu Ber Chu An Thu Ken Anni Ania Ti Chuan Chu Patian Ram Chu Mita Mu Lo Ram Nuam Ania Ring Tu De Tana Ram Tiam Ani Lu Nge Nge Natu Ratan Patian Na Buasai Atakalo Theng Chu Ani Le Patian Mai Kunang U Kapa Tiang Lim Hei Vainia Lali Sua Krista Le Apostol Te Hunatranga Kovela Mithing Te Fiatura Ipuan Chua Itu Pui Kentir Tulian Turo Pui Ber Patian Lal Ram Van Lal Ram Krista Lal Ram Iswanun Ram Junglam Jerusalem Le Lo Chu Le Thar Le Van Thar Patian Bok Te Mi Ring Jingong Chuvinia Puan Chua Kandu Le Ta Man Apostol Te Kha Iswa Dam Lai Ni Puan Tir Toa Anin An Puan Khan Mi Tinan Ngai Sak Lo Lea
mà đâu chú Pentecost nia khá rau thiên thiếu tị thầy na ipeng nua chuan khá rau thiếu tị thầy na nè na án buồn khan và thiên ram chú lalpa he khovela hen dinin om neya Isu Krista nun ramania nun thar ramania ti in mi ten kai shunga nikhata po sang thum lai an kai thei ti the kan sia voinia he pathian ram thu hi ngai thatu te thin lunga khongai ta kin lalpa malso malom theinan tharau thin thil ti theinane puang chuak tu chin Isu min karon nge ne amen nè when nia kan thu tur chu me sial ram kan ti ang nge pathian lal ram kan ti ang nge pathian van lal ram te po kan ti theng chu when nia he muna hian pathian ram han puan ka dua a chan chu Apostol te thukin ber ania lali so thukin ber ani boka Adam lai khan pathian ram thuin takin zirti thi azirti ni lo azirti ratang khan phia hare me maya azirti ni lo atong kam danga tanga phiat na nuam tak chu lali so saya pilata ma din khan he khove lami hi karamani lo karam ni se sudate kutaman tir kaum lo nan ka thui thui te nan bia atia tin athu soina chuan nang ni chu noi lama tang chuakin nia ke ro chu chung lama tang lo chu kani ati thunga chung te tang chuan pathian ram hi lali suwa in au akrista na in khovela aron din ti chiang em a chu voinia kan puan ve tu chuni lali so thu puan birania apostol te thu king ber ponia thu dangan king mang lo kini ho hero chu ama kangren kati khopa pathian ram thu kenga pathian ram thu sila pathian ram thu anwa vai puina satte lung nen khan kini rama hi chuan thu chang bok te a khoi no laya chu pathian ram din na turata na adin tu na thoi mo ani lo le mi sing lamin kan mi sing lam pathian thu na min lo no dan min no chan te war min kan soya ti chuan a pathian ram tak taka hi chu kan soi ngai lo tlu ani amak em ni chu wangin voinia ka soi tur hi ngai thatu pon uluk takan lo ngai thak ka ngen mo tak sit chewa a tuan chuakin lo ngai tha ula kadua Bible nati ti je rin ron sei kan tumanga hey tuna chuan thunga ruai kan la lu chamania ti chuan chu Isu Krista thuken khovel la aram ron dinahi kan hu chena kan phiat chen theina amar chu he pathian dami hu chen har khop maya lali suan piang thar lo chuan pathian ram chuan hu thei lo phang atia an hu thei lo tak zirti tene na po pathian ram thuril chu nang ni fiat chu phalania an ni fiat ro chu phalani lo ati mia mai amaro chu thuina fiat theya he voini a hian pathian ram thu kan an soyanga a Bible sang ti po kan lo chuaka then ka chuan a thu in kan phia ana kan lo kai to ani ti khenin kan soi do na kan soya chuan ani amen in lo ti mai thei ma se nang ma ni nun tak kha a kaim kai lo vim ti in lo in phia a poi mo no ta ke po hian pathian ram thu ka hil na rei ve ang reng to hle a
maro chu pathian ram thu ka hil hian ka kai mo ka ti hen ka lo kai chu re reng lo pathian ram zia le a cham chin te ka ngai tu na le ka suang tu na in a bible thu ram in a so ye hi ka suang tu a ka lo be vak thina ke manum tak tak hian ka lo kai lo thi ti kha hun re tak chunga ka Christian nu ni ti chuan kai chuang lo kan tu min ka soi chi chu kai lo hian a soi tu i theya a lim pui theya a phul pui theya ni mar chu a kai tak nu ne ro chu a lo dang lam dai mai ti ro chu kan soi thu ma roi tu a voi nia chu thu chu kan soi do ani ni pathian ram chu kan ti chuan hey kan bible hian pathian ram ti in luka hian asia tak khop maya mathai pon siak tama kan thunga chuan pathian ram ti in kan bible hen le lina ni de veka King James version an non le lina hi chuan pathian lau ram ti nan da vek thunga ti chuan mathai an van ram ti a da zung po hi van lau ram ti nan non da vek thunga tatang hian chuan a chiang thei deuh mai ome ti chuan a sa trong bulama po hian kingdom of God ti te kingdom of heaven ti te kingdom of Christa ti te an nia chu wang chuan he pathian lau ram hi chu nun ram sang ania le sing nun ni lo le sing nun pia le sing nun aya tha nun thar ram ani ti kha kan dilun lo sia ila a tha o min karin he pathian ram la li suan aron soi aron din bo in zinga a atia kha amanun khania amanun ram chung leilama tanga chuak ni velo chung lama tanga lo chuka kha thu pon bung som ni pakatin chung lam Jerusalem le lo chuk atia kha ten pathian bo te mi hing zinga ati boka mi hing lam kai zo na soi chuan le thar le van thar atia kha nia ten Hebrai bung som pani chan som ni pani kanen chuan Zion tang pathian nun kho pui van Jerusalem ni min kho mu boka ten bung som pani ve anung lam deu kan siam chuan khata khan engtin nge soi ti chuan ram ti ngin rual ngo tin a comment ani kan the chiang thian ni mo khalai kha poi mo khopa chu pathian ram chu lali su Christianun ramania karam chu he khobe lami yani lo karam ni se suda te kutaman tir ko lo na ka thui ruai ten han de yang ati le nang ni chu noi lama tang chu kin nia ke ro chu chung lama tang lo chu kani nang ni chu lei lam sing nun ram in nia ke ro hi chu chung lam Jerusalem thar lo chu pathian ne na ta lo chu nun thar ram kania kanun thar ram hi in singa hian in chen thena turin karon dinanga karon da donani ti in alo sei to a chu tania la hian BC zanga borve laya khan chung laltenia chun wang pathian in ramaron dinanga chu cheto ngai lo wang atia kha rom laltenia chuan wang pathian in isua in nun ram thar aron dina leifing nun nilo a leifing nun chaber po nilo a cheber po nilo athan pa athar lakin nun ram thar aron dinani chuta aron dina chu ama isua khania chumya wangin farisai tenan zona changna po pathian ram chu in zinga hen omani atia
ama kha pathian ram nun choni pathian ram ani bo ti chuan kingdom han ti chuan nun ram sang ani lal sang ram ania missing ram ani hek lova in trom le in cho pol pol ni lo nun sang ram lal sang ram ani chu pathian lal ram chu Mesia Krista lal na ram ania Mesia Krista lal ram ani chu Mesia Krista lal ram chu suan nun ram khania chu nun ram chu min pe ka chu ta chuan a Krista na alal na chang tu ratan FSC bung khat chang na kan siar chuan thiangnum le soi se bu ba mai nom theinan leilung pian ma khan min malaya Krista a min thang to min ruat lok to boka ati nge a chu lal rama chuan lal ni na chang tu le a thu ne na te a thil ti the na te chang tu ra ruat lo ko te mi sing ho hi kan lo ni ti kha kan ruat chiang bok sila a tha o mangi kan ti ni ti chuan Bible kan mudan chuan khalai bok kha soi le ri ila mathai hian vanal ram kingdom of heaven tin soya mun som ni le pakua a asia ka Poland Timothy thon khat bung li chang som paria ta hian asia boka ti chuan chu van ram chu van ram kimi satuan pathian chen na ram soina ni lova helaya van ram arong din soina hiya mathai se karo chiar ngat maula he khomela lali suan van ram arong din soina hini in musuak chiang mutang thinu pialam ram soina ni lo thinu pialam ram lu tur te chong na tur van ram khovela rondin soi na hiani mun son ni le pakua zia ke no mani te pola zia nen chuan som thuma mu tur chi ta ka oma ti chuan pathian chen na lam van khi ni lovin van ram helaya van ram tia kanan chiar ta zong zong a hi Arai ram tel ho chin hi khovela nun ram thar aron din soi ne hi ni ti hi lo khe chi le phut ula ka du mani hello sa ro khilam po khi van ram chu ni tho ma se khilam chu van hun pathian chen na van khole tui ni na ata van hun lam soi na nia khi làm khi van ram ati về ngay lo va kan Bible hian van ram ati reng reng chuan he khovela aram rom din soi na hian ni vek van ram chu mathai na soi kha lo en chi ma ilangin mathai khan fil takin soi van ram hi van ram bung som pathuma hian lo jirta ilangin van ram chu te khin thu mangin soya van ram thuril atia kha te khin thu veken soya bu chi the tu bu chi the ang ten soya achang le bu chi the tu bu chi the ba ka khan sum dong tu tui kep lung zuar tu ang ten soya ti chuan lowaro phum ru ang te an trăm chi ang te khát yang khan ni nghe ni chang puta chul an zu phul ang tin a soy ni chung ye soy om ye chu he van ram khovela rom din hi ayan mi thin lung anne anga chu mi thin lung ne tu van ram mu chiang tu chu logaro phum ru angina ron te khina amu chuan nei zong zong a thal kha van ram mu chiang tu chuan a sing mun ram lam hi a ui ngai reng lova
akal sang mai thi angai sak ngai lo hing nun ram chom puitin me siam thatai motia ti iwaka tum sia kha atom ta ya van ram ni sia chon lu ta so thi ani kha atum ani ya tin pathian ram ti in kingdom of God ti in Bible hian Mathayan munna asia ka markan mun ria ta asia ka lukan mun som pala Zohanan mun nia Poran mun nga Peteran mun kata Hebrai Jetun mun kata Tupuan buin mun nia avain mun som lile patuma pathian ram ti hian siakani chu pathian ram chu ni sinakan sayang khan Krista ram ania cover hing nun lal na ni lo thune na po ni lo atel ve lo cover hing nun pia Isua nun ram Krista lal na athune na soi nani chu chu he cover la hen a oma ma si kha mitam takin kan si thiam lova thinu pia van ram pathian ne na mithi te tharau kal na lam khia mo kan ti kata chu chuan kan ram Christian ni abum rei mani ti chuan chu em tin ye niang kan ti chuan thu buồn bung som ni le pakhata kha ni china kan soi to kha le thar le van thar ati le thar le van thar le masa le van masa cho bu ra to ati kha thu thung lui dan le ring tu ten ni ya thu thung thara chuan le thar le van thar le achung athil om ati ni ti chuan Trung Jerusalem thar le lo chu ati boka pathian bok te mi hing jinga ati boka ngai te pathian bok te chu mi hing jinga lo ta ati da bakha ania ti chuan Zion kang pathian nung kho pui van Jerusalem ati hu to mai ni kha pathian ram kha chu chen la tinge kan so non le du kan ti chuan ring tu te ta na nun tharam hi pathian na kan ta na kan nun na tura kan nun tura iti te kan nun tura kan khosak dan tura kan che dan tura atiam ram chuani chu atiam ram chu Israel fatin kanan ram tiam anneya kanan ram tiam panan kalang khan Mizoram emo khoi lai ramani emo tu po heni sela Christian to phochuan chu me siala ram Christianun ram Isuanun ram eleinun ram nilo nun ram thar chu panin kan kalmi ka he kan dam chu hian kan lu turani pathian rama chuan kan lu turani re ngane ti khamo Bible pathian rama chuan kan lu turani reng ti chuan chu nun ram chu mulovin aum theya chu nun ram thu chu kan ngai tua alai pui bera pathian rami kan tha thama ti chuan pathian ram din tui suan na tho kanayo namin ti sang namin tho sang na min thi sak na min tho le sak na lam hi chu kan war le ten le lama chuan tharau thian in po na tanga har na le him na le rom na po kan war le ma se a Bible athu thung thar thu tum be pathian thuina atum be Christianun ram lam hi chu kan ngai tua bok lova kan vei bok lova a ko phran hian kan vei lo hul hual hian ni deu ber mai ni a chan chu him nun ramatang hian chu pathian thu chu kan ria kan zira kan ria kan tui puya oi po kan oya
kan hing mun siam that ringot mai kan an tum ta a dot le a chuan kan ko hran ti ro pui ko hran hi apol hova hi kan ngai sa em thunga ngai san tur phe chani tho a ti ra ong din dang ra kha chuan kha ko hran kha pathian ramania ko hran kha pathian ramani ma se kha ko hran kha pathian ramani me lain in ti te pathian nun rama a ko lu ta ti sami te khover mi te ani lo le mi tu emo chu pathian rama chuan a ko lu ta a ko lu te kha a ko hran te chuan nia a hran da na chu ti saram lam an chua sana phing nun ram lam an chua sana i shon nun an kaya chu ta chuan a ko hran kha ko hran chu ni ma chu na lu kan se la fin pun zelin christian kan lo nia ke ni ram phe chu fin pun christian kan nia ma se chu pathian la ram ta ka chu kan mule ta re reng lo maya piang thar lo chon pathian ram an mu thei lo tu ya le thara we pian lo chon pathian ram a chen lu thei lo wang la li so na tia kha adik ta thapa tu ya le thara we pian na tak nei lo ti sami te christian na ram atang hian e wan ram kai em khan thak kan chua thei to pin kan be thina chu tiang chu kan zo ram christian nun ani tak mai a pathian ram ta ka kham mu si lovin kan la pagatin mu lovin sang tam ta kan liam ta atiang kha kan nia mu lovin pathian ram mu lovin sang tam ta kan liam ringot mai ni ava poi em tu na hian chu mi kan mu lo wang chuan kan ram sarkar te kan ram ko khan te a kan nghe ni kan christian chung kwa te ke ma ni chung ko nun te ka christian nun me mal nun te buai lo ba tak hiom lo re a buai lo ber pon angai sak pe lo wa bang na buai lo mai ngai sak pe lo buai lo chung ba se ma da kan nei lo ti chuan kan buai pui ber chu kan sa khoram tha a thei to chua pathian ti lum oi tum na hi kan buai pui ber zo maro chu to lova kha ga chu he ta khovel mi tam chon i dom takani ti om tak po ni tho kan soi chhe ni lo ti chuan pathian ramalu tur chuan lali suan eng ti nge min fui ti chuan mi tu po pathian ramalu tur chuan ama nun lam po akal san lo chuan ama nun lam po akal san lo chuan pathian ram mi ni ta kan lo ma ni nun in kal san sing nun kal san ra tiang kai mai nia chu kan thia da poi mo e mani ti chuan chu pathian ram van ram chu po la chuan thua om lo thil ti theina om so kan ti le tat ko ren thong kan bung ni chang som nia thua om lo thil ti theina om chu pathian ram van ram chu a thu kan ria chian ringot hian ni lo thu kan ria kan o ringot hian ni lo nunara ka nia ti chuan solai pathian ram ni ria chu nun thil ti thei alo ni towa nun lu nun duom nun tha ti ngot hian a dai phalo nun lu le nun duom nun thil ti thei Isu Krista nun zo ka nun na ani pora chu ram chu alo kai to awangin kan khosak na chu wangani to rem sia chu da tram chun sam dam tu isu lo ka tu chu kan ha ka ni ati mai pora chuan ti chuan kan khosak na chu wangani to rem sia leilunga kan jinga eile inina ma se anun ram chu wana chuan khosak ta lo le vanal rama chuan kini ho chu vanal rama cheve chuang si lo hian kan he me ma kan tui puya kan sa khuwa kan bela ti chuan pathian du zo ma tumin kan hring nu ni kan siam tha sau thi na ni
he pathian ram mi khoyang leo kan soi ngai khin ne kan soi nun le tiang phía xe nam tin hiền cả đầu chân la ram Israel den nolan pai nu kha phim nun kulpona adin ka la ramati phim nun kulpona he phim nun kulpona hiền oma chuta chuan ho aman musin na chu phurin kulpone kal chua kamu ati nge hebrai siak tu chuan he ka phim nun kulpona ka kal chua che hiền chú pathian la ram chu ka lu thei chau nge Junia Junani, Kini can Chan Haranga Yemen to Asia Tasia, Chini to Amfian Kandring Amsapu Puyan Uaga, Anduna Khan Patiana Ramzia, Alang to Mia Shilava. Patiana Ramzia Lam to a Shilo here, La Ram Kayam in Soite. Atua Milo Kaitir Tosia. Oh. Anh emดูตัวเนี่ยฟังเนี่ยจู่ๆกันสวยดูที่ชวนอาดัมข้ามีสิ่งนุนรำข้าจู่รำเชียมันตรักตัวเราปะเทียนปุณอารมณ์ตรักตัวเรานุนรำเชียนี่อาชัวเบรโปอาชาเบรโปอาไว้ข้าสิ่งนุนรำเร่งข้าจู่ทัศน์ปะเทียนมิตรลุงนี่จู่ตู้มาอุ้มไทยตัวเราจู่หลังจวนข้าอาดัมอาการนุนรำเชียเอเดนหัวนั่นจะเราเชโตจู่รำเชียเพียงวันนี้แค่นุนรำเชียเราเพียงที่จู่กันนี่ยปัจจัยที่นุนนั่นตัวตัวเรื่องเพียงชาข้ากันนี่นึกไม่นี่อาดัมอาจจะมีมีส่วนตีนมีเกาะเพชรไม่วันละมาเขียนอาชาเบลถ้าเราเที่ยงนี้นะตัววางนี่เรามานี่มีสิ่งฉับนะอาชาขบเบลมีตามตัดนมชีคริสเตียนที่สามีคริสเตียนสาคมีฟาริสัยที่ถูกกระชากที่พวกกันนมานะมาเชสิ่งนุนรำคานิโลจุ่มหูจงนุนจุลาบานาดูลัวกางินมาในเดือนหัวนาอาดัมนาเรนุนนาทอบลูกันจัตุนนุนบุกข้าจู่ๆกันนุนในเทนตุรินอามาอิสวะคานอามานุนรำอารุนดินาจู่กันนุนเราตัวจู่ลลิชวนมินรุมเปรย์เทนตุรินอานุนรำทาร์คารุนดินเลยอะกันในง่ายบอกกันในเวทุกเพศส่วนนี้จันเจนชาทงไม่เชื่อกับชวนมีเตียนลูกกันละจุดที่หัวหน้าชวนอินในตัวง่ายบอกขานงสิเลี้ยงเจงะจุดที่หัวหน้าชวนเรามินิเราเอาตัวนาทีจันเจนชาทงไม่เชื่อกันในง่ายเจ้าขณะนี้ชัวคริสต์เราก็ละอันนี้ชวนข้ากันในง่ายมาในเดือนหัวนักกันเราโตกันนู่นนะคะกันในเทนตุรินกันที่สตักษารุนสนะกันที่สตักษาเลที่เส้นส่วนปัจจัยดานมาตั้งนาดานะที่เส้นส่วนว่าไงกันน้องชีลวะขันกันที่สาเลที่เส้นคารุนชัวตีร์ตาจุนีอาจนปัจจัยเนี่ยนักกันสตัวนู่นนะคะมินตันชัวสักที่ชวนจูนุนรำจูเฮเขาเวลาเย็นกันลูกหัวกันลูกเฟียตากันลูกกายเทนตุรินมินหลุดเชียอุณาตุรัมเปกิปาลงโซมตะกันยตีลูกเชียกัดชวนที่ชวนโปลชวนจูปัจจัยนั้นรำฟังนั้นรำเฮเขาเวลารำดินจูริงตูจงที่กันลูกกายลลิชวนลูกกันเลหุ่นกันลูกมาหงนัตุรการอินมาคอมนานียจูมีวางอินทุปอนปุงสมนิปะตะไลเตปะเทียนโบกเตจูมีสิ่งสิ่งลมตาจูปะเทียนโบกเตียชวนกันกายตูระเนีย
kan kai nge lo chuan abo te chu pa sing huna lo khen huna chuan kan chuang mai kha pathian bo te lali shwa Christian ram mi thing te singa aron da mi thing te mu thei tu le fia thei tu ra aron dina kha mi lali shwa Christian apiang ni ngat chuan Iswa piang chuan chu pathian ram chu mu nge don Iswa piang vero chuan an mu thei lo ati lan Iswa tin chu pathian mo che ma lu tu chuan tu le kharaw pian mai ti le ta chu pathian ram lu tu chuan tu le kharaw pian thar mai mani nun kal san ngai kan thim nun ram ni lo nun ram thar kan kai don ani zo Yesu Christa nun ram thar kai si lo mi pakhat chu ka zo to a pathian ram hian tin nge ngai le ka tia hetia khalau kan chanin pathian ram lo theng ni mai lo ma bak dang om chung em mi ti a ang ve khop pathian ram thu cho ron khenga pathian ram din tu khalau cho lo khenga kan lo changa chu chuan kan suar ti min fiat tira kan dik lo ti min fiat tira min tlang tu lan min hoi tira adike chu pathian ram cho lo khen dai tu a ma se kan hu si lo ama khop kan thin lunga yin chu pathian ram mu thei tur chuan kharau thiang ni min na min tho saka kan mu thei na turin ka fiat thei lo na thin lung te ka mu thei lo na mit te chu aron ti vara ti chuan kharau thian in zara pathian ram hi kan mu thei ta ani ma ya ma se kharau chang to si anil le athura ma po ka chiang to ti si pathian ram mu si lo hi kan vatam an hu tak te chuan an nei song song an thara chu lo chuan le ta lo ro phun ru khamena mu chuan an nei song song an thara chu lo chuan le ta khatiem chia khan pathian ram mu tu tak te chuan ma sin nin kan sanan fe ngai lo tirko pora chu pathian ram atamas ka ta ya kaya wangin asim nun chu no ne le ka ngaya chu sabani lo chu pathian ram chu na chen zel thina turle Krista thil ti thina ti chu chan zel thinan ati sha hian ami thin sia ti bu turin setan tirko ku thak chu noi long ta atuar na noya chuaka kha tur na khana fui lek le ka kian san turin pathian ne na ti la ka khoi nei ta na to ke ka thil ti thei nei tur na pheu na ti du da na har san na khana sin alo lan chu thin ni atita a chu wangin por chung kha ga tur na zong kha fui lo win long thu soi chung se lin kalong to ma ti zo khani long em kha a tur na are the na har san na zong kha lo ma lo sang zo ta chung te wang chung Krista anna thang lian turin ama po kha alo tham han chiang ta ani he ta hian ram pathum han chen ka duwa Xin nun ram kha lom khatania he khogela li suan nun ram kha lom khatani lia kan thi nuwa pa ne na kan lu na tur van ram lom thu ma ma he khogela pathian ram lu hi a har em mai ni mi au sa van ram lu wai chuan sa ho se fiu mi lu tlang also ela timo alei sim nun kha au i khatamo o lấy lưng hậu sa po chu ti chuan ni chuan kan sa kho thu wa mi lian le mi hậu sa ho te he pathian ram han lun mo em ani haran ti lu tu
an sa kho ngày sáng na sa ra em ni nay mo em chân vô vô mo an lâu chân hiền tu to em mà pathian ram lu na dal tu mai ni ti ren khisi lo mak takani hen zong kan ti lo vang ti na chun ni lo ti chung reng chung pung kha kha ngai san zo lo tu ra ni ngai san tu ra ero chu kha pathian ram lu kha pathian thu ti am ni wang in nun thara nia Krista nun thar sang tu ra kha kan chang tu ra ni zo ti chuan he nei sing nun ram chena hian sing nun rama hian chen te kan chen lenga sing nun rama hian kan sing ta cheva chu sing nun rama chuan chen kha chu nun ho ko an kala an ho tak ram le ni la chuan a rei tiu tia la ta ral ko an kala ti chuan a rei tiu tia la thì nó khô ra anh em ta lưu ta chung chu tu na bua cảm sinh nu na khó nghe nông chân na ta la he tia am thil chỉ na ta la thì nó khô làm pan song song hi chu công càng chuẩn đi việc abul lo ka chuan sinh nun chuang công ma chu sinh nun chuang công chu pian thare mo pian than lo mo a tha ve sim mà nun sual te eng tan ma ti lo va adu bok lo va luang takin cha takin om ve top maya chumi chuan sa khuwa abel phei chuan sa khon nun tha em piang thar chata tu te lo chuan Timothy piang thar angan ti thi khatim chi kha phim nun tha ko ma kal phim nun luang ko ma kal akal ko ma fui tu ta na sa kho thil mang chung chu ti sami Christian ti in tir ko hi chona fuwa ti sami Christian ania thara mi na rem an nei lova an ti sami na ko ma chuan a Bible fiat le sir le thiam le fin le ko ranin ko na chuan a tha le pon ni thei ma se chung ho chu mun ta ka kan em chuan pathian ram min ni lo nang mania Krista chu a om lo chuan pathian ram min ni lo ti hi pora thuan itla Krista tharan chunan mania om lo chuan pathian ram min ni lo ti saram min ni zo ti hi por hian rom bung ro le bung ria ta hian siam dek men siap no mai ti sami den pathian an ti lom thei lo a ti suya ti lom thei lo chung khan ti lom tu men olam pai kan te kan au cham chi thon pathian thil tum laka kan helani iselwa de thalela an hel om sia khai nge kanan ram tiam khala kheme ro lam mu he lo am mu po mu lo ho li khan poi chua ka ti chuan mu lo ho li kha ti chuan kong na kan hel cham chi mai ni mo sharing na inan kal tunai kan ko rano puya pathian ram tak tak Isu Krista nun ram hi la chang lo le lam mu lo ho li kan nia iti mai tiam ti chuan kan kal ta kan kal ko ma chuan kin na kan kal ko ma hian pathian ram lu lo ving he ta sing nun fin na le thiam na le sak na a Bible ram hian viam na sa khonun ram cha hian kan se kar bo ma chu chu om kan tia ro pui kan tia chu tiang ni tur chuan ko ran member kan in tlan siam zo min ti no ka pian le suan ke ma ni betlat jinga tel khani ti reng kan nai to lo amwa nu lam po akal san lo chuan ka zir ti ren thei lo kan ho ti le lok tial tiang ti chuan chu pathian ramalu tur chuan sim nun kholo ram aswalam kongso auma athalam kongso auma athalam kongso chuan mi thing pa ngai tha em poisa kholoman kalpe chuan athale zola athat na kha ringole me mani mi thing rin hi ban san ro ati mo lai poin heta ka mi thing rin hi
ka fin le ka hian le ka thiam le ka that drin hi bang sana har thi man la ka Christian nun lui ani ve towa khát diệm khan Pathian thủ bộ chân đăng miên thiệt chiến nó bộ ni sila thiềm chân thiên nó bộ ni sila thiềm linh nó thủ bộ ni sila Pathian răng mi cần ông ni tổ dốc thì giống giống thế bộ cả lâu khéo dấu về việc à Asia cả trang ni chân cả sẽ việc mày ni Asia khiết việc cả Pathian răng mi ni na ni miết lắm thì hết cả chiang băng mình ta hết thì chuan cái ni lâu thì cả hết chiến nua manin kal santura akorong lalpa ma kai luinua chuan Pathian ram tharau thiang lim le an tho chu keima hian phatruwa lo na lo thleng ta chuta ram chuan Pathian ram mi ni sia koma min suai ta khovel mi kani to lo ti sa mi po kani to lo Krista Isua mi kani to so ti in chuta chuan tharau thiang lim ani na ka soi lo bua ka ni na ni rim hi min pe ta zo ka adang ta ka ni ke ma yen ka dan zia ka chiang ka dang lam zia ka chiang amar chu pian thang na ni chu min ti mai thei ma se ka pian thar zia hi ka he har khop nia chu tie thara min suai mo min zir tir se chung chuan ka kal se la cùng tham tất cả lâu cần nuôi, chúng ta chọn Isu Christa Asiam thar cái này, Isu Christa biang phim cái này gì cả, con nuôi mình phát triển đi ra, mà na khang sẽ là vin cái lâu cái về à, tu na dùng cái chiang ta cái gì chuyện này, sẽ là vin Isu biang hello ông thầy, đi theo cô chú cái ngày tu na ông thấu, đi chọn Pathian ram mi ni tur chuan sa khonun ram zong le kan ti sa mi zia hring lam nun zia re na kha lalpa na dublo chunglam atang lo chuk Isu Christa nun zo kha kan nun thar ta anara nun na thowa thomu ta ti chuan ni hring chu min nu lo ni ta adam chu mi thi ni to ma sila adam ma sabera chu min nu lo ni ta ti je ki ke ma ni lo khen hian Pathian ram mi ni se bul kan lo tran ani ti chuan chu Pathian ram Isu Christa nun ram chu Christa Pathian lal na athune na keima phua chopin thu ka soilo pa chu keima umrenga athira ti so thinani lal Isuan ati chia kha Pathian ram lal zia ania pola ngai puin keima nun pa mai nun kani to Krista kha keima hian anung to zo kani ati keiman panai nung kani to lo mana ka sual sim tiang mai khani to lo anung pumpui khana hui long to a ti chuan Krista nun na nung to zo chu nung to zo na chuani Krista chu keima hian anung to zo han ti chan se la kha ring tu na chuan Isua an ni na chu ni na an mang helama hing nun ni na lam khani lovin Isua ni na so Pathian in nang le ke ya amanga nang le ke ya arina wangin chu Isua Christa ni na chu het hian Bible in min sia sakani Efesi bung kan cha ru ka chang so ma chuan amaring no le tum da nang jenin em vara thirom le thirom Krista fo khom antita a chuta chuan nang le ke le pa Pathian kha atharin Isua in min lo siam thar ti chuan buni chang so ma chuan Krista Isua chuan siam min ma ku chuang nge kan ni ta ti ati data ti chuan Korinthon khat bung khat chan som thuma chuan Isua Christa mi hingram sana kha keima ne wangin po chuan ama chuan inomani ani chukan tan filna te thiam na te thiam chan ti na te siamani chuan tu chuan nal pa chu chuang ro se ti mai kha kan ni na je la kha
Peter John khat bung khat sar suni pariata chuan chi che thei na kani no in chi che thei no pathian cha tuan thununga ka Isua in piang tharta minti Jacob bung khat sar suni pariata chuan thu tak la ka chuan min thing ati pathian thu nge khan Isua in min lo thing thar ti hi soi tu ni Kolasa bung ni chan so ma chuan Poland Aserna tanna chuan ti sa hun tan ni lovin ser tanin ni in ti sa hun khatan lai to love Isua ser tanna khan ser tanin ni min ti ya ti chuan chan so pagata chuan baptisma chuan ne na phung ve in ni ngau to ati ngam boka Isai bung som panga kan cher chuan min thar tu ma hian ngai lo chuan ka ko to zo kong chuati ma hian ngai lo lali suan min khan min ko Isua min kha kan sa va ya in tron ho tu rani ti ko te thel ti bung som panga chang som pasari kan cher chuan chui Isua min chu mi sung zo in kan min thar ni ti pola tin an soya Jumian soya var chuan chuna tian lungoi thei lova Jerusalem Council an khoma chuta chun Jerusalem Council in an lai tua Jacob anu dinga ngoi teu nau teu hemi te pani thu soi li le shumeu na thu khoi mrimani kalo ki ne na davida bok te chim ka tum dinga jen tel ka ming mitro mo zon I jong te ne lalpa chuan zon na ati khamule tia Ti chuan jen tel ti poin Isua min an lo trom vik mai a ti an mu chuak ta ani kha chu wang chuan Isua mingin ti kha pathian rama piang Isua Krista piang ti chuan Isua ming kha kan tro kan min aloni chu ka min na sai lo heta ka leilung lam ming kha chu kal sanin Isua ming khan van mi te le noi mi te pa pathian man thing thiang ati tat mai ni chu wang chuan chu Isua min chuan pa pathian ma kan thing thi do kan min thar Isua ni ti hi rian ti chuan san sum diet pasari changa charu ka po ani he mi le so mi so ama piang an ni ti na chiara la sa tu te le la ma te le chuan he mi le so mi so ama piang an ni ti na chiara Katui na zong tunan ma nyom ni an tiyang ati mai ni chuwangin Isua Krista hi kan pian na lo ni ren ama chuan min lo siang thar tak tak Isai bung som na pathum kanan ena Isua kan ni na aron manga aron sanawangin pathian chu Isua chu keima ni mangta a keima ni chunga phubala na tura thinur na song kha ama chunga le bua ama chunga tlak tira ti chuan Isua chu pathian ni chu vok thi tin na dure na ni tin na tangeya an na chu suar tan thil na man ti ka chi tha chu mu to ati mai ni chu Isua Krista chuan na le ke hian pathian thinur kan lo tuar to chu wang chuan ka thinur kum khuwa to lawang ti lal pa pathian thu chuwa ani tani pathian chu fakin om ro se ti chuan chu Isua Krista tuar na chuan kan ni hing hui ka ne na khen be nom ve ta kan na dam ni hing kan hing mun mi je zong khala Isua khan khen be nom ni ti Poland min jir ti le a rom bung ru cha ru le galatia bung hi chang som pakwa chuan ti chuan kol sa bung thum chang thum a chuan in thi to a in na chu pathian a chu Krista ne na pathian na vong thani ati mai ma na kanada ma ring hing nun zia zong kha thi to a min puan sa ti chuan efesi bung hi rom bung ru chang thum a chuan Krista Isua rin na in Anega baptisma kantana nega phum ven kanomatia efesi bung hi charu ka Krista rola kai tho wan muna ti khen min thuti ati dai mai ni chu wang chuan Isua Krista ring tu rin naom sia chu Isua ka keima ka mang keima ka ring keima ni na lo ni
cái mà lắm cả đó mà bùn chua khi nó về chú ý xua dọc chú làm phần căn thara tan kami zia tan kanina tan min pe kaloni ti hi an mu chua ka ti chuan chumian mu chua to wang chuan an nun ram chuan kal sana iswan nun ram chuan nun raman puanga ram thar an kai ta a ran tiang an kai ta ani ti chuan pathian ram ma kai lo ra rin chu ti sa taka athu sia a mani nunin kal san chuang lo hi chuan a kai thei lo chu wang chuan tuna chuan Isu Krista nang le ke hi pathian min lo siam thar to min lo din to pathian ram mi re nga piang kan ni ti kha voi nya kanan soi tu a chu wangin khayo kan ram hiam chu pathian ram chui muang i siang chu ta kan kai ngat chuan khovel hian min ti boi to lo phang khovel hian min ti boi to lo phang ring nun pia ram ding pathian ram kha ni kai ang u chuta chuan ring nun hian min ti boi lo wanga nan na kan tuar veri pun kan nan na tuar min ti boi lo wanga pathian le thei kan tuar pun chu chan min ti boi chu lo wanga ani lo le khovela ro pui na mo hausa nga mo kan chan pun min ti boi chu lo wanga ti chuan fin na le fel na kan ne ni pun min ti boi chu lo wanga kan ring nun chu kan ring nun na ho wanga he ta Krista kan ni na so karo chu ro pui zo se min a Krista ni na chu kan chan the nan manum panin kan tlan cha tu re pora chuan a thor na thil ti the na chuka chang thei sam mana tin a u min ka u mani a te kha heta hian ngai ta mi Kristanom chen thil siam tharan ya thil huyan ra ti chuan chu pathian ram Kristani na pathian ram nam na kan chan tu ra ta sa chuka chang thei sam mana tin a u me num thinani chimi cham tu te chu he khovena poni se khomen lo lom tu ra chan china poni sila amro pui zel dot pathian ro re pui na nomam lalpan kan sa ta na thu man min som chagro se amen